Pathian thu thiang hi milo ngai thla ang u tir ko te bung som ni pangana tangin polan kai sara hne na thu thlena phut chuti chuan festa chuan ram chu a opta a tin ni thum china kai sari khuwa atang chuan Jerusalem khuwa a han kala tin pui thiam lal te le juda pui pa te chuan a hne na pola chungchang thu chu a chhelamin an lo hriat tira Jerusalem khuwa a han hruai tir turin khongai na an lo ngen chiam boka kalkunga lo chana tha an tuma nima sila festa chuan pola chu kai sari khuwa a an veng reng ani keipo rei lo te an ka ho do ne chu wangin chumi chuan sualna anei chuan inzinga thuna ya piangin mizui thla sila he kro se ati a achanga tin anzinga chuan ni ria te mo ni some mo lo liam chu acham lova kai sari khuwa a ho thlata a tin atu ka chuan ro rel na thut pha a thu a pola chu ron hruai turin thu a pe a tin ani chu alo thlen chuan Jerusalem khuwa ami juda lo chhukte chu a vela an dinga achunga thupoi tam tak rit tak tak an soya abulero chu an chui chuak thei si lawa tin pola chuan a thiam na thu a soya juda te dan chungchanga te pathian biakin thu a te kai sara chunga te po thil reng reng ka ti sual love ati a nima sela festa chuan juda te jinga hming thata du a pola hne na chuan Jerusalem khuwa a han kala khita kahma a heng thu hi rel iduem ati a achanga pola ero chuan kaisara ro rel na thutpha ma a ro mi rel sakna tura hian kadin hi juda te chunga thil engma ka ti sual lo nangpo in chu chu i hre chiang hle si a misual ka ni a thina khop meu thil ti ka ni chuan thi po ka hnial love nima sila heng ho min hek na thil hi abul engma a om lo chuan tuma in an hne na min pe thei lowang kaisara hne na ka thlenang ati a tin festa chuan a ro rel puite abiak ron zo in kaisara hne na thlen i tum veya kaisara hne na i kalmolang chu ti in a changa Agrippa le Berniki ma a pola ading tin ni engzat emochina chuan lal Agrippa le Berniki chuan kaisari kho an lo thlenga festa chi bayan buka tin ni tam tak chuta chuan an chama wangin festa chuan pola thupoi chu lal hne na chuan a soya felika khan mitang tu emo anu chia Jerusalem kho a ka omlai khan pui thiam lal tele juda upa te na chungchang thu min shrila thiam lo chantir an nge na tin keinan hne na an he kale a hek tu te anin hmatona an hek na konga a thiam na thu soive na rem chang a mu ma lo chuan mi reng reng shrem tura thla hi rom kho ami dan ani love ti in ka changa tin heta an lo thlenin reirial lovina tu ka chuan ro rel na thut pha ka thu a chumi chu han hruai turin thu ka pe a tin a hek tu te an din lain karin ang rengin achunga sualna thupui engma reng an soi si lova an sa khodan te le isua mi pakhat thi to pola chuan anung le ani ti in asuya chuti awang chuan achunga thuboi te an nei lo ni zoka tin kein chung thu te chu ngai tuang ngai na reng ka hrilova Jerusalem kho akala khi ta chung thu chu rel sak adu le du lo ka zota nima sila pola chuan lal ber rela khek angen te zoka chu wangin kaisara hne na ka kaltir thei ma lo chuan veng turin thu ka pe a ati a tin Agrippa chuan festa hne na chuan keipo chumi thu soi chungai thlak ka lo du fo reng ani ati a tin ani chuan naktu ka athu soi ingai thla ang chu ati a chuti chuan atu ka chuan Agrippa le Berniki chu ro pui takin an lo kala thu soi na ina an lo luta sipai ho tulian te nen khua ami thadeu deu te nen tin festa thu in pola chu an ron hruai lu tira tin festa chuan lal Agrippa le heta kan zinga om zong zong te u hemi in hmu hi ani a chungchang thu a juda te zong zong in an za in nung to lo tur tia awa Jerusalem khwa a le heta min biak na kha nima asela thina khop me fin engma atilo ti ka hria a tin ama in lalber hne na thlena tuma wangin ter ka tumani nima asela athu mu mal engma kalal hne na ziak tur ka hri si lawa chu wangin in ma ka ron hruai chhuwa hi lal Agrip nangma ma a ron hruai bik deuh ka ni e chhuwa chhal zo a engemaw tal ziak tur ka hmu theinan
mitang lal ber hne na tira achunga an hek na thu hria tel tir lo chu a thlak ni in ka hre sia ati a bungsom hni parukna agripa hma a polan athiam thu asoi tin agripa chuan pola hne na chuan I thiam na thu isoi theye ati a tin pola chuan a kuta phara athiam na thu asoya lal agrip zudatin min hek na zong zonga ka thiam na thu vo in hian I hma a ka soidona wang hian lomin ka in hria hei hi ka lom na berani zudate zinga dan le thu boy zong zong konga ifin ngota wangin chu wangin muang takaminga ithak sak turin ka nge na che atira ka no panlaya ta ka chi te zinga le Jerusalem khua a ka omdan kha juda zong zong in an hria e atira ta ka chanchin an hria e khatia kan sa khopol khera mei berdan pa nga ya farisai ga ka om kha andu chuan mi soipui theiani tin pathian in min thla tu te hne na thu atiam kha be sei kong thuwa heta tu na ro rel saka ka din hi chu thu tiam chu kan hnam som le hnam hni in a chhuna zana pathian rong thanem ngai taka bolin hu an be sei thin olalpa chu mi be sei thu awang chuan juda ten mi he ka ni hi pathian in mi thi te akai tho ti hi enga tinge oi om lova in ruat ni keipu in Nazareth Isua mingkal lamin thil tam takti ila tha in kalo ring thina chu ang chu Jerusalem kho a ka ti bok thina tin pui thiam lel te hne na tangin thu ka hmu a mi thiang him te zinga mitam taktan ina te ka khung bok thina an ti hlum lai in ti hlum rem ti lama ka tang bok thin tin in khom na in tina ka shem fawa Isua thu so tir katum sham thina anchunga tin anchunga ka kol em ema ramdang khothleng po in ka ti tu da thin polan apian thar thu asoi chutiang ti tur chuan pui thiam lel te thu hmu le an tirna le kha kengin damaska kho a ka kala tin e lalpa ka kalain chofa khuna ni a wana ta eng emo ni eng aya eng zok keima le ka kalpui te vela engin ka hmu a tin kan za in le ya kan tlu a hebrai tungin sola nangin enga tinge miti du da chun na tiang khen itana na miti in ok sia a tin kein lalpa tunge ini kati a tin lalpa chuan Isua itui du da hikani nima sela thola dingro hengi thil mu tele inhe na kala in la na tur thil te nen chu mi rong bola le hretu asiam tur che in hne na karon in lar ani hi mi zong zong le zentel te kutata ka chan himang che an mit tivar turin an hne na ka tir che hi chuti chuan thim chu eng lama an hoisananga setana thunei na chu pathian lama an hoisanang sual ngai na thiam na an hmu nan le minri na wanga thiang him to te zinga ro chan an nei nan ati a polan arong bol na thu asoi chu wangin lal agrip vana mi in lara chu ka hnial lova atirin damaska kho ami te hnena chu mi hnuwa chuan Jerusalem kho ami te hnena te Judairam tinami te hnena te Zentel te hnena te po sim ming putla ka thil tia sima pathian lam an hoina turin ka hril zok thin ani chu awang chuan ani Judaten pathian biak ina min mana min ti hluman tum tak ni nima sela pathian hne na tanga tanpuina ka hmu awangin vo in thlengin mite tele milian te hne na thuria tirin kala om renga zol nei tele mo sian lo thleng tur an ti thu chau lo chu thudang soi lovin khatia Christian sho ma tuaranga tin mithi zinga ta atholi awangin mi zong zong hne na le zentel te hne na po eng hmu tir tu hma saberani ang an ti thu kha ati a tin chutiang athiam na thu a soilai chuan festa chuan ring takin pola I a ani izir tamna inati a che ani hi ati a nima sela pola chuan festa thaber ka alo asin thudik tak le thufing tak ka soizo ka ni hi heng thu hilal hian a hria alom a hne na po hlau lovin ka soi hi heng thil hi engma a hne na zep ani lo ti dik takin ka hria heng hi in kila ti ani si lo lal agrip zol nei te thu I oyem I oi ti ka hria ati a tin agripa chuan pola hne na reilo te chau thlema Christiana mi siami tumani hi ati a tin pola chuan reisela reisu sela nang chau ka tilo voina ka thu hretu zong zong po hi
keima anga atan pathian hne na kadilani kolte hi ero chubun velovin ati a tin lalnen ram optu nen barniki nen an hne na thute nen chuan an tho hloma tin an kal sanga an in bia a hemi hian thina le kolbun na khop meu thil engma alo ti lo hi an ti a tin agripan festa hne na hemi hian kaisar hne na thlen lo tiam to su sela chuan a chuak mai tur ati a bungsum ni pasari na rom khopanin pola longin a chuak tin Italy ramalonga kan kalna tur thu an ti tluk vele pola le mitang dang tu te emo Augusta pola mi sipai zaho tu ahming Julia an koltira tin adramu te no kholong asiaram tuifin riat kama kho om te tlo tura chuan kan chuanga tuifin riata kan kalta a Macedonia ramami Aristarka Thessaloniki khwa ami kan hne na oma tin atuka sidon khwa kan tlo a tin Julia chuan pola ati thahle a intihar turina thian te hne na alen tira tin chuta tang chuan tuifin riata kan kal le a thli in ani lo lama minne mawangin kupra thliar kar phen thli up lama kan koya tin kilikia ram le pamfulia ram dep tuifin riat kan pel hnu in lukia rama mura khwa kan thlenga chuta chuan sipai zaho tu chuan Alexandria kholong Italy ram tlo tur chu a hmu a chumi a chuan min chuan tira tin nirei tak zoi in kan kala harsa takin nido khozon kan thleng shama thli in min hnara wangin salmoni shula kret thiar kar phen thli uplama kan koya tin harsa takin vaukam kan shruta liteng sol moi anti hun chu kan thlengta a chu mikianga chuan lasai khwa a om tin nitam takaral to awang le longakal a hlo om to awangin chonghei ni chu alo pel to si a pola chuan an ni chu azila an hne na pute u longa tuna kal hian chiat na le boral na satak longa tuna kal hian chiat na le boral na satak thleng don ti ka hria e asum le long chunga chau ka tilova keima ni chunga po ka ti ani ati a nima sela sipai zaho tu chuan pola thusui ai chuan long pu le long nei tu thu a oi zoka tin thlasik tuar nan liteng sol chu arem lo awangin atam zokin chu tatanga tuifin ria takal chua foiniki khwa thlen shama chuta thlasik tuar chu an rot puya foiniki chu kret thliar kara liteng sol pakhat ani a marchak le chimchak chong ani tuipuya thlipui tle thu tin chimthli chu zoi alo tle vele chuan an du zong an hmu emo an ti a thir chak ai chu an khai chhuaka kret thliar kar kam chu an shruta nima sela reilo te achina chuan khomol lamatang chuan thlina tak alo tle chhukta a chu thli chu iura kuilo an ti thina tin long chu aron nam fu a thlilam a hui theilo vele an thla ta a minlen tamaya tin a hming kauda thliar kar te takte phen thli up lama kan koya harsa takin longleng chu kan hum thei shama tin an kai chhuat nu in chan na hruite an hmanga long hnuai lama an la veta an phuara tin puanzan na engkim an titlu a chuti lo chuan liteng sol surti an ti alen lu an hlawa chuti chuan minlen ta a tin atuka chuan tuifon in min vor nek awang chuan longa bungrua chu tuya an pai tan ta a tin atuk le a an ma ni kut me vin long bungrua an pai chuak le ta a tin nirei tak ni po arasi po alang lova thlipui na me nin min noi lova nun reng kan be sei to lo tin cho ei lovarei tak anom hnu in an zinga pola adinga pute u kret thliar kara khan phel lovin ka thu kha oya heng chiat le boral na hi thlen lo tur in nina ale nima sela tuna po hian thlamuang taka om turin ka fuya cheu inzinga tuma in nun na in hlodon love long ero hi chu abo don ani ata kani a arong ka bol thin pathian kha chumi vantir ko pakhat ni jang khang ka kianga alo dinga ka hne na pola lausu kaisar ma a iding turani tin ngairo
longa I hne na kal zong zong te po hi pathian in a pe a che mi ti ani chu wangin pu te u thamawng takin omro u pathian ka ringe mi hrilang zelin a omdon nima sela thliarkar enga emo minlen chuak tur ani ati a tin andria tuifin ria ta thli in le lama min le na zan som le zan li atlin zan chuan zan la ya emo longmi te chuan khoi I khumol emo thlengdonin anin hria a chuti chuan tui thuk lam an te a lam som le hlam nga in an hria a tin reilo te an te le a lam som le hlam nga in an hria a tin longmei lama thir chak ai pali an thlaka chuti lo chuan lungchhemuna minlen chuak hlo da ange ti an hlawa tin khowar hlan an ngak hlel hle maya tin longmi te chuan longhnar lama thir chak ai te thlak tur anga ti derin longleng chu tuifin ria ta an thlaka long chu tlan san an tuma chuti lai chuan pawla chuan sipai zaho tu le sipai te hne na chuan heng ho hi longa anom reng lo chuan in him theilawang ati a ti chuan sipai te chuan longleng hrui te chu an zei chata an thla ta a tin khowar don lai chuan pawla chuan mi zong zong chu choi a atira vuin hi ni som le ni li ni ani to engma eilovin in nga ka in ngei ring ani chu wangin choi atan katir chiama chu indam na tur ani hi injinga tu ma samjai pakhat ma aboral lowang ati a tin chu thu chu asoi zo in changala a mi zong zong ma a pathian hne na lom thu asoi ta a tin a phela a eitran ta a ti chuan anni po thamawng takin an oma chon ei ve ta a tin longami chu kan za in zahni le somni le paruk kan ni a zahni le somsari le paruk kan ni a tin an ei kham chuan bu chu tuifin ria ta an paya long chu an ti zang dewa long chiat thu tin ni a chhuwa chuan khomwal chu khoi ilai nge ani an hrilawa nima sela khoi iliteng sol emo tiau phu nei an hmu a chu mi chunga chuan an thei chuan long chhuwa tir an tuma tin thir chak ai thlun na te chu an zei chata tuifin ria ta an hnu chi a chu mi rual chuan kar herna phuarna te chu an phela malam puan zar chu thli chem tur zia in an hnuk chowa tiau phu chu an panta a nima sela tuizang khau pahni in to na hmuna kan lut hlawa long chu le an sut tir ta a ti chuan longhnar lam chu atang tatlata ti che zo lovina om renga a meila mero chu tuifon an na sata wangin a ke som tan ta a tin sipai te chuan mitang te chu ti hluman rota chuti lo chuan tui hleu kai te an omanga an tlan bawang te an hlawa nima sela sipai zaho tu chuan pola chan himadu a an thil tum chu a khapa tui hleu thiama piang tuifin ria ta zawng thla a khomwa lo kai masatur le midang chu a then thingphek chunga te a then longbung rodang chunga te kai turin thu a pe a chutiang chuan an za in khomwala him takin an kai ta feka bungsom hni pariat na militi raman kai thu tin kan kai zo chuan thliarkar hming chu militi ani ti kan lo hreta a tin ozemi ten khongai na menin min khongai lova ro alo sura wang le avo awangin me an chema kan za in min lo loma tin pola chuan thingtel khata foma meya atua asata wangin rula lo chhuaka akuta achu a bet tarenga tin ozemi te chuan rannung akuta in khaireng chu an hmu in hemi hitwal thata ni phote tuifin ria ta tangin tlan chuak ma sela phubala tu a chuan anun a oi to lo ani hi anti a nima sela ani chuan rannung chu meya athing thla a engma atilova anni ero chuan avu nemo thokle khata thia atluk ngal emo an ringa rei takan nga ka engma atilo ti an hria chuan an ril ro an lam le ta pathian ani hi an ti ta zoka tin chu mi hmun kianga chuan chu mi thliar kara lalber a hming poplia ram a chu mi chuan min lo loma ni thum lom takin min thlenga tin poplia pa chu khosik le santen vein alo murenga tin anena pola aluta atong traya achunga akutte angata atidam ta a chu ati zo chuan chu mi thliar kara midang na nei piang chu an lo kala andam ta hloma
chumi te chuan na sa takin min chawi mawi a tin kan kaldon chuan kan chak khai apiang longa anda hloma miriti atangin roman thleng tin thlathum china ahming phir alexandria kholong thlasika thliarkara om chu milonga chuan kan kalta a tin surakus khwa kan tlo a chuta chuan ni thum kan chama chuta tang chuan kan kalkuala region khwa kan thlenga tin ni khatchina chimthli alo tle a atuk le a piutoli khwa kan thleng le a chuta chuan unau te kan hmu a an hnen ani sari chaman min nge na chutiang chuan rom kholama kan kalta zela tin unau ten kan chanchin an hriat vele chuta tang chuan apia dor le khwalbuk pathum china min huak turin an lo kala polan chumi te chu a hmu chuan pathian hne na lom thu asoya amuang ta a rom khwa a pola tin rom khwa a kan lu chuan pola chu aveng tu sipai hne na ama chawa om an phala tin ni thum china pola chuan juda te ho tu deuh apiang a ko khoma tin an ron in khomin an hne na unau te u mi zong zong le min thla tu te dan chunga engma ka ti lo po in jerusalem kho atangin rom mi te hne na mi tan tir ani tin an ni chuan min chhuwa chhal zo in thina khop meu ka chunga engma a om lo awangin thla min tuma nima sela juda ten chu chu an hne la wangin kaisara hne na thlen lo thei ka ni talawa nima sela ka chi te hek na neya ti ka ni love chung konga chuan nang ni hi hmuwa le biak atan ka ko chu ani israel te be sei ka trom puya wanga he khai dia thibun ka ni sia ati a tin an ni chuan a hne na I chanchin judai ramata le kha te in kan hmulawa u nau te tu ma in heta lokalin I chunga thupui engma an puang heklo soipo an soi heklo ama ero chu he pol hiram tina soi chhiat an ni sia nangin engtin nge ingai hriat kan du e an ti a tin ni an ti ama chu mi ni a chuan a thlen ina a hne na mi tam takan lo kala zinga tanga tlai lam thlengin an hne na thu chu a hrilfi a an hne na chu thu chu a hrilfi a pathian ram thu a hriat tira mosia dan le kha thu le zol nei te le khabu thu in I sualama anma ni a thlema tin a thenin a thu soi chu an ringa a thenin an ring lova tin anin ngei talova polan thukam khat a soi zo in an kal chuak ta a thu soi chu hei hi ani tharau thiang ni min zol nei isaya ka an in thla tu te hne na a soi kha ading ngot mai he chi te hne na hian va soi ro beng zongin in hrena anga angai na ero chu in hretop lowang mu zongin hmuna anga hria te ro chu in hretop lowang he chi te thinlung hi alo cholol ta a an beng te alo ngong dewa an mai mit ching boka chuti lo chuan kan mitin kan hmu anga kan bengin kan hria anga kan thinlungin kan hrebok anga kan hoi kir le anga anin min tidam hlau da ange an tia ati kha chuti chuan pathian chandam na thu hi zentel te hne na thonani ti hre ro an ni zongin ngai po an ngai thla ang ati a tin pola chu kumhni pum hlum a in lu a ho a oma a hne na lu te piang alom thina pathian ram thu a hrila lal Isua Krista thu po huai takin a zertir thina tu ma in ama an khap si lawa ti hian tir ko te bungsom ni panga atanga bungsom ni pariat kan lo chial zo le ta a kan thu chiar telal pan mal min som sak tho ro se amen